In ngaihthlak tan hmain khawngaih takin like button kha min lo hmeh sak ula ka lawm viau ang. Chuan lo comment thin tur leh in remchan ang anga min lo share sak thin turin ka ngen cheu a, la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a che u. Hmangaih ṭah hla, Love Lamentation, i rau thla tal rawn tir rawh. Hringfate chawi tu bul hlun an lungmawl e Eden nupa tuak khat kha an dawn kim lo, thlafam dai rial an hrai leng zawng te kur pui tur. He thu leh hla phuah khawm hi nu pakhat, a pasal duh lai ngawih ngawihin cancer natna in a thihsan a, chuta a lungleng, khawhar leh mang ang a tih ngaihna hre tawh si lo chuan a pasal a auhna thu leh hla phuah khawm a ni. Thu mal tin mai hi mittui nena chham a ni. Tawn mang lung mawl mai lah ni si lo, chan tawk khua rel a na lua e ka ti. James Lianmawia. I rau thla tal rawn tir rawh, ziaktu James Lianmawia. Bung khatna. Ka thang harh hma kher mai, zan a lo la ni a, maimit chhingin muthilh leh ka han tum chiam thin, mahse a theih tawh mang si lo. Mangman leh tak inkarah chuan vaukam tiau pho chunga bawk ta thlawrh ni hian ka inchan a, tawn mang rau thla mai la ni si lo. Chan tawk khua rel a na lua e ka ti. Heng ngaihtuahna run thlak pui pui tlansan tur hian khawn var chi ila, lehkha chhiar ila tha zawk tur hi zawng a ni na a. Mahse taksa leh thlarauah ka chau a, rilruah engmah dang a lut thei tak si lo. Mit khap kar chhung chauh erawh hi zawng heng ngaihtuahna run thlak tak tak atang te hian ka fihlim zawk dawn emaw ka ti thin. Mahse, a tak hriatna chuan mi hnuk lut a, leilawtah ka tla thla leh vawn vawn thin zawng a nih hi. Hriat rengna atangin hriat rengna ah ka inham tang a, ka hnukah a man a, ka ke phah hnuai te thleng hian hik chuai chuaiin ka hria a. Ka han let thawk a, ka rawn sai sir a. I lu nghahna thin, i lukham ka dah sawn phal loh kha. Khatah ngei khan ka hmai ka rawn phum a, i rim la nam ram ram te hian ka hre thei thin a, nang pawh ka la mi lo hawi thin kha. I dam laia i mitmeng, kha i hmangaihna mitmeng te kha la hmu thei ni hian ka inhria a. Khami ni khan ka la thlak hlel em che vangin i banah ka chelh a, beisei takin i marphu ka chhiar a, mahse ka ui ding zo ta si lo che. Awm lova i kir leh ta. Che chang leh ngai tawh reng reng lo turin awm lova chatuan atana thihna chuan min then ta si. Ka mit ka han meng a, khawnvar ka han ti eng a, keimah leh keimah hi ka innghawk ka innghawk a. Khua zawng a rawn var leh dawn ta zawng a nih hi. Mahse khawvar chuan hlimna kawng zawh tur engmah rawn thlen si lo. Ni ang chiah khan min hre chiang a, keimah chauhin ka hre chiang bawk che nih kha. Tuna erawh zawng men pawh men ngam lohna khawvelah ka cheng ta si. Awm zawng ka la awm, mahse ka nung tawh lo. Ka inngaihtuah hik chuai chuai a, hetiang hi zawng a la ni dawn tih zawng ka hre lawk ngei mai. Khang hun i hun tawpna nia tikhan i hmel kha ka han thlir thin a, mahse thihna mai lo chu hmuh tur ka cham ta si a nih kha. Mi han en teh. Kei zawngin ka la hre reng dawn che a, nang erawh chuan mi nghilh hlen tawh dawn si. Engkim hi a bo vek tawh dawn a ni. I hriatna pawh kha a bo tawh dawn si. Awm lovah, awm lova i kir leh dawn a ni. I sak hmel kha ka lo ruih pui thin a, i chezia leh i hawi herah ka inhnim lut a, i nui hmel hmuh chakin ka nuih seih thin che a, ka kut phah i fawh ve thla hlelin i kut ka fawp a, khatih hun lai te kha engtikah mah theihnghilh leh tawh lo turin ka intiam a, i kut zung hnu khan ka taksa zutna chu cham reng turin ka duh a. I taksa kha ṭawih ral mai tur chuan ka phal hlawl lo. Theih loh ngenin ka ṭap a, nang i tlawm tak si avangin kei pawh ka tlawm ta zawng a nih hi. Mahse nang chuan i tlawm ta tih pawi in hre tawh si lo. Au vawr vawr che mah ila, ka awrawl thang khawk ri mai chu mi chhangtu a lo ni si. Kal zel ila, kal zel ringawt mai ila, chawl tawh lo tawp tura kal ngawr ngawr mai tak ka duh a. Hetiang chauh hian nun hi a lo hman theih dawn a nih hi. Kan tlai leng dun pen ri te khan ka lung a ti leng a, kha chiah kha khawvelah hian ka thlahlel thin. Mahse tunah zawng khawi dang nge ka pan tak ang? Kea kala lamtluang zawh hi ke pahnih chhepa pen ringawt hi a ni nem maw? Khawi lam nge ka pan tak ang? Loh theih loh a nih tlat si avangin nunna thupek chu ka la zawm hram hram zel zawng a nih hi. Chutiang, a tah tawl te te hma lam pan rek rek na chauh chuan ka tih tur chu mi la tih tir thei a ni si. I tel lova tlai ni len ka zuam em ni? A theih loh, a theih hlawl loh. Zingah thovin nang nena kan lo fan dun thin kawngpui dung te kha ka fang kual leh a. Sikul naupang te chuan chak tak takin min rawn leh pel a. Thlifimin thing hnah ro tla te chu a rawn chhem leng darh chiai chiai a. Heng thing hnah ro tla te pawh hi an tawrh zawh loh, thihna bawkin a man tawh a. Tun hmaa hnim hnah hring mawi tak taka nung sar thin te kha thliin a rawn chhem leng vawn vawn a. Kawng sira tawih ral tura hnawl khawm mai an lo ni zo ta. Nun a awm tawh lo, hnawm hne mai an chang zo tawh. Kawng sira thut veng veng mai te pawh nei lovin ka kal rem rem ringawt a. He lei tlangpuiah hian pen liam mai tur ang zia zangin hma lamah ka pen zui zel a. Intlansiak zo dang charin tui a in khawlh khawlh ang hian chu zing boruak chu ka hip lut vawng vawng a. Ka thinlungna chu thin bo daih mai theih ni anga ngaiin ka lu ka thing nawk nawk a, mahse ka thing bo thei si lo. Khami hma zawng kha chuan thihna hi ka lo lungkham fahran ngai lo. Hetiang fahran hian chhui pawh ka lo chhui chiang ngai hek lo. Nun chu ka tana pawimawh awm chhunah ka lo ngai mai thin. Thihna. Thihna chu mitin tawrh tur a ni alawm. Tumah hi he khawvel atang hian nungdamin an chhuak dawn lo. A hunah chuan thihna chuan ro a la rel dawn tho tho. He khawvela kan hmangaih ber te nena kan karah pawh hian inthenna ni zawng a la rawn her chhuak reng reng dawn. Thihna chuan kan nun kawngkhar hi a la rawn kik ang a, kan duh emaw duh lo emaw mi a la hrang vawn vawn zel mai dawn zawng a nih hi. Kan hlim ni leh kan nuih lai zan te kha chu mi kha mi chu thi mi in an tih hi chuan hriat ngai loh thi na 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 chu ni tur renga a ngaih theih mai niin a lang thin. Mahse nang ber kher hi chu awih harsa ka ti. I sul hnu chauh lo chu he khawvelah hmuh tur a awm tawh dawn si lo. I sul hnu. I thawmhnaw hak hlui, i kawr phiar te thlenga ka vawn that ṭet ṭet te pawh hi khuareiin a la rawn ei ral zo ang a, awm lovah min la chan sak vek dawn chu ni awm sia. He ka thinlung keh chhe tawh hnu pawh hi khuareiin min la hnem ve thei dawn lawm ni. Mahse khuarei chu nghak thleng zo tak ang i maw? A chang chuan zin chhuak mai turah kan chan che a, kalna tur ticket i la ta. Mahse lo kir lehna tur ticket erawh i la tel ta si lo. Engtikah mah i lo kir leh ngai tawh dawn si lo. Ka au che a, ka awrawl neih tawpin ka au vawr vawr che a, mahse mi chhang si lo. Inchhungah ka han lut a, kan pindanah khan lutin darthlalangah ka han inbih leh ngial a, ka ro rem mai hian ka inhria a. Ka mitmeng va pham mai, par chhia i tih thin te kha tunah zawng a dal zo ta riap ni hian ka inhmu a. Ni e, hrehawm, lungngaihna, manganna thlazar hnuaiah ka lo leng ta nih hi. Tunah khawhar lungngaih chu ka lo tem ve ta. Nakinah chuan helna leh at thlak taka thin urna in a la rawn tlak buak dawn a ni. Mahse tuna tan erawh chuan ka hlim lehna tur awm thei zawng zawng chu ka dap zel zawng a nih hi. Ka dap a, ka hai ka hai a, mahse ka hmu zo chuang si lo. Bung hnihna, Hun a la ngaih em? tiin doctor te chu ka zawt a, inzaina pindan pawn lama pindan te tak te ah chuan ka thu a. Thla khat lek pawh ni thei e, a tam berah thla ruk a la nei ang, tiin min chhang a. Tunah muhil a nih chuan chumi a dam chhung hun tawi te chu na tuar leh tawh lo turin in muthilh tir thei mai lovem ni ka ti ta hial a. Ni love ka pi, tiin min chhang a. Minute nga kal ta khan ka thutna atangin ka tho va, thenrual tha leh laina te ka va fin ve kha a ni a. Kawngka inhawng atangin nurse chuan, Ka pi, khawngaih takin, tiin min rawn hui a. Rin aiin a rei lo zawk tih ngaihtuah chungin nurse chu ka zui lut ta a. Darkar khat leh chanve vel lek a la ni ang an tih kha a ni si. Tunah chuan minute 20 pawh la tling si lo. Doctor pali te kawr fual var ha ka va hmuh chuan an hmel atangin thil awm dan tur chu ka hria in ka hria. Engmah pawh sawi lovin an zinga pakhat chuan thutthleng mi han hnuh tawl sak a, ka hrethiam mai. Tihluma ka awmna hun tur nghak ang hrim ka ni. Mahse, a thi tur zawka chu khumah chuan an zalh si. Na tuar angem? ka ti a. Tuar lovang, a chauh tawh em avangin a hnuk a chat riai riai mai ni turin kan beisei a ni tiin min chhang a. Ka chhuak leh ta ringawt a, tuin nge kawngkhar chu mi hawn sak leh tih pawh ka hre chang lo. Chanchin chu ka vua leh vang te chuan min lo zawt sap sap a, chhan ngaihna ka hre lo. Dam chhuak leh turin an duh a ni si a. Tu hnenah ber emaw chuan a tawp a thleng dawn ta zawng ka ti a ni awm e. A hnu deuhah chuan min rawn ko lut leh a, nang chu ngai rengin i lo la mu a, i ke phah vei lamah nurse chuan thisen pekna dawt a lo vuah a, i hnara dawt an vuah bawk avangin thawk harsa ti takin i thaw hrawih hrawih a, hmel dang diai si hian dam taka muhil ni mai awm hian i lang thung a. Harsatna zualin min rawn chim buai hnua zan thum mutmu hmu lova ka lo bawihsawm hnuah che khan hetiang mai hi maw i chan tur chu lo ni dawn ta. Ka bing chuk chuk a, atna mak tak maiin mi rawn zem chiai chiai avangin beidawng teh mah ila chutia min kalsan mai turah chuan ka ruat phal hlawl lo che. Phili mai lo turin ka inpet ruh lui hram hram zel a, mahse tun hi nupa kan nihna anga kan nun a lo tawpna tur darkar chu lo ni ta si. A hun a lo thleng ta. Tuma dan rual la ni si lo. Ka thinlung chhungril chu tap ta a. Bungthumna, Inrinni ni a, tunah chuan kum sawm chuang a vei ta. Khawpui chhungah chuan khua la lum viau a, mahse thingtlang lam erawh chuan thlasikin a rawn hmet tan tawh a. Hun a lo kal zel a, naupangte pawn rawn piang chhuak ve ta a. Zanin tlai chu tlai dang ang bawk kha ni mai a, i ni rawn thlen hun tur nghakhlel takin ka lo thlir reng che a. Chutah zawng, kailawn a i rawn pen thawm ka han hre ta a. I pen ri te kha ka hre hrang bik a, ka theihnghilh ngai lo asin. Maimit chingin zana thawm ri awm reng reng chu ka lo ngai chang reng a, chutah i pen ri ka han hre ta a, i lo chho zel a, thawm dim takin i lo lut a. Mi tih har i duh lo avangin kawngkhar bulah i pheikhawk i rawn phelh lawk a, khum i rawn pan ta a. Meng diar diarin ka lo nuih seih che a, i inchhung i rawn thleng ta. I nupui, i hmangaih, eng kawng mah a a thin tihna ti phal ngai loh khan i lo haw nghak hlel takin ka lo thlir reng che sin. Eng emaw chen zawng fanau chawi lovin kan khawsa dun a, mahse kan khaw har ngai lo, kan inneih tawh vangin. Rei tak chhung i hna lamah min zin bosan a, i lo haw hun ka lo nghak hlel em em thin a, i lo thleng ta. I tih hmasak ber chu ka dul i rawn thlir vang vang a, i rai i lo tiin min zawt ta chawt a, kei chuan, I fa ka pai, pawi i ti em? tiin inthlahrung takin ka zawt che a, nang chuan, Bawihte ka lawm lutuk tiin min pawm chawt a, min fawp ta ngawih ngawih a nih kha. Bunglina Thlasik a liam a, hun a lo kal zel a, Tuahpui leh vau an rawn vul a, thli rum a rawn thawk a, khua romeiin kan chhuah tlang a rawn chuan ta a. Naupangte pawn lo piangin tunah zawng kan lo chhang che ve diah tawh a. Kan fate awi muin zanah thawnthu kan hrilh a, kan hlim ve nak nak thin teh zawng a nih kha. Naupangte pawn rawn tuai lian ve zel a, an lehkha zir te pawh lo hun ve ta. An sikul kalna tur te, an zirlai bu te ngaihtuah lo ngai a. Hetiang hi nu leh pa tam tak mang ang taka an awm hun, harsat lai hun lo intanna a ni thin. Chutiang lamah phei zawng chuti fahranin harsatna kan tawk lo. Vawiin keimah chauha kawngpui dung ka zawh hi zankhat chu nang nen banah inbatin kan lo zawh dun tawh a. Tunah erawh zawng, heng hmun te hi tlawh leh pawh ka ṭih tawh a, ka khawhar ti zualtu, ka lunglai ti natu mai a nih tawh vangin. Zan thla eng no kher mai a, cinema kan en haw dun a ni a, banah invuanin kan in lam kan pan zel a, inbiak pawh ngai lo. Nangin min hre chiang a, keiin ka hre chiang bawk si che a. A reh ngawih ngawih a, kawtthler te chu ruak huai ni hian ka hre mai a. Kan inhmangaihna in min thlah fal dun vang pawh kha ni thei e. Chumi zan chuan kan chenna khawpui atanga hla tak arsi pe chiai karah khian kan leng dun ni berin ka hria. Tichuan kan inkaina rahka chu kan rap chho dun zel a, famkimna chhimbal leilawnah kan lawn dun ta ni mai awm hian kan pen ri dun kheuh kheuh a. Kan hlim a chuang par a, kan hlim dun a ni tih pawh kan hai lo. Kan kawngkhar bulah chuan kan ding dun a, i kawr chung i han phelh a, chutah chuan kan thu dun ta a. Nula leh tlangval inhmangaih tak leng dun inthlah haw ni mai awmin duh lutukin kan in en dun ngawih ngawih a, kan hlim dun em avang khan mitmeng chuan zawl idea phuh chhuak chiai chiai mai ni khan a lang. Meng par chiai rawh le mi tih kha. Chutih lai chuan he khawvelah hian inngir nghona te, indona te awm mek zel a ni tih pawh kan hre phal lo. Khawvel piah lamah kan cheng dun a ni. Nang chuan kum tluang atan i ti a, kei chuan ka tiam tlat e ka lo ti ve sap a. Kan inkuah a, kan inpawm a, kan infawp ta ngawih ngawih a nih kha. Kan hmui leh kan hmui inchuk tuahin kan lei a inhawl a, hmangaihna chu infawpin kan chhilh dun ta a nih kha. Khami zan thla eng no dam riai mai kha theihnghilh leh thei hian ka mawi nem maw? Bung ngana Muali liam hnuah hian erawh zawng a chang chuan keimah leh keimah pawh hi ka inring hlel thut thut thin a. Chutiang chawh buaina chuan mi chang reng a ni tih hriain ka inveng ran thin a. A chang chuan ka tih tur tak pawh ka theihnghilh a, ka haihchham a, a ngaihna tak pawh hre lo te hian ka ding ran thin. Nun khawhar mawlh mai hi a tawrhhlelh awm ber niin ka hre ta. Chu khawharna chu tlansan turin ka hun zawng zawng hi hnathawh nana hman zawh vek mai zai ka lo rel ta a. Englai pawha fanghmir ang maia buai phili chuk reng mai hi ka tum a. Mahse chu chu ka rilru leh ka taksa in a tlin si lo. Ka hrisel loh vang phei zawng a ni hauh lo. Hriselna lamah phei zawng malsawmna a vurin ka awm a, chu chu ka taksa awm dan a ni. Ka rilru erawh zawng a na a ni. Tunah chuan ngaihtuahna neih loh tumna ah ka innghat ta thung a, tum pakhat chauh ka nei. Darkar lo thleng tur ban a, darkar lo thleng leh tur atanga darkar lo la thleng zel tur ban tlang hi. Ka zing thaw atang hian ka inngaihtuah a, keimah leh keimah te hi ka inbe lui bawrh bawrh a, thawh tur awm apiang ka thawk zui bawrh bawrh a, mahse chutih lai chuan nangin ka ngaihtuahna zawng zawng i rawn luah lan zo va, i thlaiin mi rawn ti buai a, ka thlahthlam thei hlawl si lo che. Mahse, a chang chuan hla taka awm ni hian i lang a, thlalak chiang lo deuha lang phe riai ruai ang hian ka mitthla a i cham reng a. Chutih hunah chuan ka invenna chuan mi veng hneh zo ta thin lo va. Mitkhap kar chhung lekin ka ngaihtuahna chu lum let a, thawk leh khatah nangin i rawn luah khat zo thin. I awiin ka bengah mi rawn ko va, i kutin ka darah mi rawn beng a. Kan inchhung chhuat laiah i rawn pen ri kheuh kheuh a, chutah ka bo ta vek si thin. Nang hmuh tum che in ka lo hawi a, mahse i lo awm hauh si thin lo. Nang chu awm lova i kir leh tawh ni sia. Engtizia nge ni ta mai? Eng ang takin nge? Eng hmanraw hmangin nge? Eng ralthuam rawn sinin nge? Eng zawl ID mi rawn hlanin nge ka thinlung chhungrilah hian i lo luh ni le? Chutih hun chuan ka hel ta thut thin. Engkim mai hi ka khuai nuai a, heng thing te, dawhkan te, thutthleng te, thleng te, zawhte te, sava hram mawi tak tak te thleng hian ka mawhpuh a, ka hnai apiangin ka kut an tuar a ni mai. Ka theih theih chu ka chhir darh chum chum thin. Mi dem suh ang che, ka thinchhiat vang zawng a ni hlawl lo. A tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo a ni ber e, ka beidawng a ni. Nang pawh ka do che a, ka rilru ti khawlh kham tu ber i nihna chu ka mawhpuh a, dem loh tur tur ka dem thin. Hmeichhe awm nem mai ka ni a, hetiang ngaihtuahna run thlakin mi rawn tur hi chuan a do let turin ka chak tawk ngang lo asin. Ka lu ruh chhungah hian a chawmawlh a, ka taksa a chi ai thin. A ngaihna tak pawh ka hriat si loh hian ka ke phah hnuai te thleng hian a hik za chuai chuai a. Chutiang taka a vawr tawp a lo thlen hunah zawng insum zo lovin ka tap leh mai thin zawng a nih tak hi. Ka thinlung hi a tap a, tu khaw hriatpui si lovin i hming ka lam ka lam thin. Ka chhungril atangin ka ko vawr vawr che a, mahse nangin mi chhang si lo. Kan khum pindan chhung zau takah hian keimah chauhin ka tei rek rek a, naupang ho, kan fate sikul kal lo haw hun hi nghakhlel takin ka thlir ka thlir a, mahse chu chuan mi hnem zo si lo. A chang chuan engkhawlawi lova han an hlawih hlawih mai te pawh hi ka chak a, mahse i hmangaihna aw zai dam tak mai khan mi rawn khap si thin. Eng pawh ni ta sela, a tul ang ang chu ka ti zel a. Engtin nge tun hma ang khan ka hmel pawh lan thei ang? Mo a pasal in a lawi tur ang maiin darthlalangah kan in en a. Ka thinlung chhungah chuan ka rorem ni tawh mai hian ka inhria a. Ni lo, ka hmelah chuan engmah dang vak a la lang chhuak rih lo. Nakin hnu lamah zawng lungngaihna pawh la rawn lang chhuak ngei ang. Mahse tunah zawng a la danglam chuang rih lo zawng a nih hi. Chutih hunah pawh chuan nang zawngin mi hmu chhe chuang hauh lovang tih hi ka ring nghet tlat a. Ka lan dan, ka hlim hmel leh nui hmel te chu i tan a ngai la ni zel turin ka duh a. Ka chet dan thlengin i mit hmuh a mawi lo kawng zawng a awm reng reng hi ka tum ngai lo asin. Ka han inbual a, i thlalak ka hunna dawhkana darthlalangah ngei khan i tan ka han intuai parh leh a, mahse nangin mi hmu tawh si lo. Engtik nia emaw chuan ka beng a la cham reng thin i aw te pawh hi nangmah ang bawkin a la tham ral vek dawn chu ni awm tak sia. Chawlhkar khat hnuah chuan ka inbual ve thei tawh i ni ring em i tih te thleng khan. Tuilumah hruk puan ka chiah huh a, ka hmet sawr a, i khum mu chung ka bual thin che kha. Aw khatianga bual tur tal kha chuan la cham bang ni la chu a zia tak hi a awm deuh tur. Mahse sul rul ei zawh mai i hma bak ta si. Telephone in then rual te ka bia a, pangpar an rawn thawn ah lawmthu ka hrilh kual vel a. Lehkha chhan ngai hmasa zual deuh deuh te chu ziak sawk sawk in an zaina che kha a hlawhtling e tiin ka hrilh a. Ka hnung lam chhawn che in lunglai na tak chungin ka ziak ngawr ngawr a, chek te thleng in ka ziak a. Pawisa sum hman ralna tam duh kher mai. I dam khawchhuah lehna tur a nih phawt chuan engmah reng hi pawi a awm nem maw? In chhawng sang ropui tak tak chhunga khawhar mang ang reng renga khawsak ai chuan nang nena chhawl buk zar hnuaia rethei taka khawsak pawh ka thlang zawk asin. Hmangaihna awm phawt chuan. March thla chuan hna ka thawk ve leh thei tawh dawn alawm i ti a, chutah i fel em a ka hlim khawp mai i han ti zui a. Ka tan chuan hruihrual hling nei a vuak ang tluk a na a ni. Nge nia fei a chhun ka ti zawk dawn. Ni teh reng e, i chet chhuah leh theih hun hmasa berah chawlh hmangin kan zin chhuak dun ang a. Chutih hunah chuan hemi khawvel thim dur khup mai hi ni eng mawi leh pangpar mawi ten an rawn tuam leh tawh dawn a ni. Ni lo, chu zawng a ni thei ngai lovang. Thil awm thei a ni lo reng reng. Engah ngei beiseina tisang tura dawt an hrilh che? Engvangin nge nangmah phatsantu ang zia zanga kei ngei pawh hian dam chhuak leh tur ang hrima dawt ka hrilh che? Nang lah chuan ka bawihsawmna ah che mi fak a, ka lawm e, i fel thin kher mai mi tih lai te khan ka va han induh thawh thin tak em. Mahse, ka theih tawk a tlem si. I mutna khum bula i ke bulah ka inkual ram a, thihna chuan a kher ngawt ngawt lai che khan nang chuan i kutin mi rawn ban ṭawk ṭawk a, an zaina che ser kha ka han en ṭhin a, nang lah chuan nuihzatah tak i la a. A inhawng a nih hi i ti mai si a, kha ser kha ka va han run tak em. Mahse kha ser khan i pangti ah mi hip bet tlat mai si. Ka hmui atanga in chi hnih khat lekah chuan nangmah kher ngawt ngawt a kher hlumtu tur che cancer kha a awm chu ni tak sia. Theih chang se han phih thlak lawp a, tukverh a han vawrh chhuah lawng lawng mai hi ka va han duh tak em. Engati nge ka rilrua ka ngaihtuahna hi hmuh theih loh ni? Kha an zaina ser nalh fahran an chilh leh ang khan i lakah hlim taka lan luih hram hram ka tum zel a, nangmah ti hlim tur lampang hlirin ka hmuiin dawt a sawi lui thin a nih kha. Min zaina ser hi a dam hunah ka awmah hian i lo bei leh angem tiin min zawt a, teh reng mai. Aw tiin ka bu nghat ringawt a, mahse ngai a awh tawh lovang. I thih hnuah i ruang chungah erawh zawng ka la rawn bawk thlawp dawn nia, tunah zawng tihna ti hlauhawm rih si. Aw thu dik tak han hrilh tlang law law mai che ka va han thlahlel tak em. Hla taka awm angin nui hmel chau tak nen nang chuan mi thlir a, i mitmeng chu chau tak maiin a vai riai a, a ro rem ni tawh mai hian a lang a. A chang chuan i mitmeng chuan mi hmu phak lo reng reng ni te hian ka hria a. Aw hmangaihna, i va han riang chuang tak em. A chang chuan lirpui nghing sela, in chung hian kan zavai hian min chhilh thla ruap mai sela, min phum bo vek tawh mai sela tih te hi ka duhthusam a ni lek tawh mai a. Luipui luang angin kan nitin nun dan te chu luang liam zel a, nang zawngin i zinna chui hlen dawn hnai ta nih hi. A chang chuan tukverh ah ka va dak chhuak a, ral khata chhim leh hmar dung zuia mual inkham peu po te, in te, mihring kal vel in pel nuk nuk te, motor tlan te thlengin ka zuk thlir kual vel a. Hmun tin maiah chuan a thi dawn tih hlir mai hi intar kiau kuau ni hian ka zuk hmu a. Ngaihruatna mai zawng a ni. Mahse tumah inthihna chun dang zo lo. Thu dik tak zawng a ni si a nih hi. Chutah i bulah lo kir lehin i mutna khum mawngah ka rawn inkual leh chai chai a, ka han nuih var var che a. Dik takin khatih lai hunah kha zawng ka hlim a ni. Nang i la awm avangin. Kha mitkhap kar te reuh kha khuah khirh ka duh a, thliar kar te tak te ah dan khawm ka nap a, mahse a theih si loh. A theih hlawl loh. Naktuk chu thai bo a ni tawh, kei chu hual beh tlatin ka awm a ni. Ka pan lam tur apiangah kalkawng a tawp chawt a, bang chhah takin a lo dang zel si. A tawp chu tah chuan a awm a, a tawp chawt mai a ni. Bungrukna, Cancer, a hming ringawt pawh hi a huatin ka haw tawh mai zawng a nih hi. A chang chuan puithuna in mi rawn zial a, ka pianthla chhinchhiahna kher kher cancer a lo ni bawk si nen. A chhinchhiahna ah chuan chak ai mah ni se, chu cancer chak ai chu i taksa ah hian khawi laiah hian nge a tawm bo. He khawvel thiamna te hian a zuk kher chhuak thei ngang si lo a ni maw? A va han chepna deuh che ve. Awle, i lo kal hmasa dawn ta nih chuan ni leh thla leh arsi te kalkawng hi zawh zelin khawi lai hmunah emaw chuan kan intawh lehna hmun tur lo buatsaih tawh la. Kei chuan hmangaihna hrui zam chu ka rawn zui zel ang a, khawi lai arsi pang chuam berah khian emaw kan la intawk leh dawn nia. I thih hnu kha thla tam tak chhung chu van lam pawh khi ka thlir leh ngam tawh thin lo va. Zan khat chu August thla ni ta in ka hria. Ka han thlir leh a, a ngai te khan arsi te chuan lo de huai a. Chutah ngei chuan hnehna ka chang ta ni hial hian ka inhria a. Ka ngam loh chu ka bawh bo ta. Chutiang tih leh ngamna ka lo neih tak avang chuan ka inchhuang a, dama ka lo la awm chu lawmawm ka ti a. Nang chuan kalsan mah la, kei chu ka fate enkawl turin hnut chiahin ka la awm a. Kan fate baihvai mai tur lo enkawl tura ka nun la zuahtu hnenah lawmthu ka sawi a ni. Mahse mahni chauhin ka ding a, ka ban vak vai chuan vawn tur a dap ruai a, ka bula pangpar kung khat chu ka han vuan chawt a. Chu zan thiang reh tak mai hnuaiah chuan zan pangpar te chu an rim a tui hiam hiam a. Khawilaiah emaw chuan ui bauh ri ka han hria a, tute nui ri emaw hian a rawn zui a, kawmthlang kawngpuiah hian hlimna atanga ka tlak chhiatna chu a na ka ti si thin. Hriatrengna chuan mi rawn kai tho leh si thin a, ka han sawm khawm a, nung tura min tung ding turin ka ṭah aw a, a chang chuan mi kalsan avangin ka dem thin che sin. Nangmah vang hian a ni. Thang van thiang kuk mai te pawh khi ka thlir ngam lo a, ni tla tur te, thlipui lo thawk tur rawn inzial mup mup te, kawl a han phe zuai zuai a, ṭek a rawn tlak lai te hian mak tak maiin ka khua rawn har zual sauh ṭhin a. Hma khawsang a ni tawh maiin a lang. Khatih lai kha chuan ka zuan a zangin ka lo ter ve at mai ṭhin a. Hlim taka khawsain heng khawpui dungte hi kan ta tak emaw kan lo ti dun tawh thin a. Tunah erawh chuan ka ngaihtuah nasat poh leh ka bing chuk chuk a, ka hik chuai chuai a, ka rit nulh a, ka inhnuk hne hne tawh mai zawng a nih hi. Engkim mai hi hna fe a tling zo ta vek mai. I taksa chu bo tawh a, i thlarau chu la nung reng alawm tih han pawm thei tur hian nangmah, nangmah ngei mai kha ka ngai lutuk che a. Tisa a zawmpui ni tawh si, engvangin nge lak hran kan nih theih? Engtin nge hei hi a taksa ni a, hei hi a thlarau a ni ka tih hran thei ang? I nui hmel, i hawi her, i chet zia, i aw mawi tak mai te thleng khan taksa nge an nih a thlarau? Inthen thei lo, lak hran theih loh an ni zawk lo vem ni? Mi thenkhat te chuan, I hmangaih chu i hriat chian hunah chuan chu hmangaihna chu a tawlh bo hret hret thin an ti thla rawk thin a. Chutiang zawng a ni thei hlawlin ka hre lo. Ka hriat chian zawh poh che leh ka hmangaih tulh tulh che a. Hriatna khawvelah hian kan kal thui zawh poh leh hriat tur hi a la tam tulh tulh mai niin a lang. Chutiang bawk chuan kan inhmangaihna hian thil mak hmuh chhuah tur a la kuh tul mai niin kei zawngin ka hria a ni. I muhil lai hmel kha ka thlir che a, i ka reh sirah khan nui hmel a lo lang a, i mit vun i han phut der der a. Heng zawng zawng te hi ka tan chuan thil mak a ni zo ta vek a ni. Hmangaihna chu thil mak a ni a, nangmah hmangaih tur che in tumah i phut lui thei lo. A pek a inpek chi thil thlawn pek a ni. Hei ngei hi ni pialral chan hnu Paradise Lost-a damlai pialral a kir lehna kawng awm chhun chu. Nang hi ka tan chuan nunna nena kan inzawm tlatna hrui thlun chu a ni. Chumi hrui thlun chu a lo chah tawh chuan ka tan nun enge a sawngsawhlawtna. Nang hi thihna ka hmel hriatna chu i ni. Nangin mi kalsan tawh si chuan i sul hnu hi ka rawn zui zel ang a, khawilaiah emaw chuan min lo la nghak ve mahna. Chung lama van dum pawl ruih mai khi ka dap a, hlimna tur kawng thar a awm mahna tiin ka hai ka hai a. He zan thim hi um bovin ka nun ka la zangkhai leh tawh tur a ni ang, i thlavang hauh chung siin. Hetiang kawng hi zawh ka tum hram hram a, a chang chuan man phak viai viai hian ka inhria a, chutah a tawlh bo leh si thin. Engvang tak hian nge nungdama ka la awm bik reng tih pawh hi ka hre tawh lo. Hmanlai atanga dan lo inzam tawh reng zawng a ni si. Han inthlah dul ringawt mai chu dawihzep hna a ni bawk si. Engmah tih zai rel lovin chhanchhuahna ka au vawr vawr ringawt a. Mi thenkhat te chuan taksa innek loh chuan hmangaihna chu bo mai niin an sawi a. Mahse chu chu ni thei dawn em ni? I taksa ka khawih phak tawh si lo. Chuti a hnekin i hmel pawh ka hmu phak tawh bawk si lo. Engati nge hmangaihna chu la nun si? A la nung chauh pawh ni lovin thlingah a man a, hnuk a ulh thin a nih hi. I taksa tawih ral vek hnuah pawh ka la hmangaih ang cheng a, thei a nih chuan nakin hnu lam ramah pawh ka la hmangaih zual zel dawn chauh che ni. Thenkhat chuan hmangaihna nun rawng te an ti a, hlaah te an phuah kur ngiai nguai a. Kei ka ngaihdan chuan hmangaihna nun rawng a awm thei lo. Hmangaihna ni lo a ni mai. Hmangaihna lak bo tumtu kha a nun rawng a ni zawk lawm ni? Thihna hi ni lawm ni nun rawng chu? Khawi laiah emaw mel sang tam tak dan a i awm pawh ni thei e. Mahse ka hnaia i awm lohna leh lam hlatna hian ka hmangaihna chu a khawih buai chuang lo. Bung sarihna. Amah la turin damdawi in hnathawk te an lo kal a, khum atang chuan nawr ler tawlai leh ran hlang thla a, kan han in en vel a, kal ve turin min duh lo tih pawh ka hria a. Chuvangin kawngka sirah chuan ka ding reng a, nurse in min din hliah a, tichuan an nawr chhuak ta a. Engemaw kawng tak chuan inthen chu kan ni ta mai. Puanei lu an han khuh ta chu tawrh a harsa ka ti kher mai. Darkar khat lek hnuah chuan ka hmu leh ta che a, chutah zawng i sam chu thur chap tawh a, i hmel pawh dang bei tawh a. Hun hi enge ni ngai le? Lei chu khur ta hlawk hlawk hian ka hria a, nang chu i muhil a, ka en ngam lo che a, ka mit sirin ka melh dek dek ngam chauh che a. Doctor te leh nurse te an insul pel zut zut lai chuan kei chu che chang hauh lovin ka lo ding khawng reng a. A rei duh kher mai. Zan chu far hian a far ral keuh keuh a ni ringawt mai. Khumah mu zang thalin ceiling lam ka thlir chho reng a, chutah chuan ka rilru kaptu chu ka zar phar vel a. A thi dawn a, a thi ngei mai dawn zawng a ni si. Ka pangti nat ṭhem ṭhum thlengin ka innghawk a, ka hmelma chu ka theh thla a. Ani chuan mi rawn bawh let leh a, mi rek hlum dawn a, mi phih thlu ta a. Leilawtah ka tla thla ta vawn vawn ni hian ka inhria a. Ni e, a thi dawn. A la tawih ral dawn. Mual let liamah phum bovin a la awm ang a, a fatin a thlan tlawhin pangpar an la dah ang a, a ni erawh chuan a hre tawh si lo vang. Kan damdawi in pindan luah lai atang chuan an la bo ta che a, kei chuan pindan chu ka lo ching fel a, tukverh chu zau deuhin ka hawng a. Khua chu hnim churh mai a, innghahna pindan lama then rual tha te lo awmna chu ka va pan a, chutah min rawn ko ta a. Nurse chu ka zui chhuak a, kawngkhar chu han hawng a, chair thutthleng te chauh lo awmna pindanah min hruai lut a. Pen ri ka han hria a, chutah doctor pali te chuan lo lut ta a. An zinga pakhat chuan thutna mi han pe a, a reh hian a reh ngawih ngawih mai a. An ni chu ka han en a, a tu ber kha nge rawn tawng chhuak ta kha? A tu ber khan nge mi melh ta reng ka hre lo. Bang rawng hnawih varah te, khawn var eng chhunah te, kawngka keh kak karah te chuan a inziak kuau hian ka hmu a, a thi dawn. Ka bul lawkah zawng i awm, mahse thlen phak loh khawvela i awm a ni si. I muhil a, mahse tihhlum tura zalh mai i ni tawh. A khaihlumtu tur che chuan a nghak reng tawh che a, eng dang nge ka tih theih tawh ang? Tunah chuan khua var lek lek tawh a, khaw var thleng zawng ka la nghak dawn che ni awm hi. Nge nangin mi la nghak zawk dawn? He lungngai hmel hi thupin i rawn harh chhuah leh chuan mengpar chhiaiin ka lo ti hlim tur che ni ang. Dan pakhat zawm tur bituk ka nei a, chu chu i hlimna. Sakei bak nei angin huaisen takin ka do ang a, ka hmelah chuan tawrhna lantir lovin kan lo chan dun thin hlimna kha lo eng chhuak rawh se. Awmdan tur tak pawh ka hrethiam lo. He nun kawngah hian hlimna leh lungngaihna te chu paltlang tur reng kan ni a, a enga pawh hi lo dawngsawng thiam tur kan ni tih hi engtik nia emaw chuan ka la hrethiam ve ang chu. Chu chu finna a ni thei angem? Zankhuain a muhil bawrh bawrh a, zing tluanin a la muhil ta fo va, mitkhap kar lek chhung chu rawn harh zawk thin a, mahse mi rawn hmu chiah em tih pawh ka hre lo, a muhil leh mai si thin. A ni tur ber pawh ka hre tawh chuang lo, min kalsan dawn a nih tho tho si chuan an muthilh hlen tir thei mai lo che em ni ti tein ka ngen tawh mai. Eng hi nge tha nia, eng hi nge sual chu? Thil hriatna hawi her i rawn lantir lehna hmasa ber kha. I mitte chu khawvel dang atanga lo kir leh ta ni mai awmin i rawn meng chhuak a, i rawn nui sak a, i mit vun te chu a phu der der a, ka kut i rawn khawih ta. Chutah zet zawng, thihna chuan a thlazar hnuaiah min khar khip mah se, mi rawn tlawh leh ta. Heta i awm. Muthilh hlen tir tawh mai tur che a ka ngenna kha ka sut leh a, chutah zet chuan muhil leh ngai tawh lo tur che in ka duh hial zawk a. Ka ngai che, ka ngai ngawih ngawih che. Chumi tlai chuan in lamah ka hawng a, naupang ho lungngaihna in a la zar buai ve ngai loh, kan fate nui ri in mi lo hmuak a, a la naupang zualte hriat lohna chuan mi delh thlu a, kan inchhung ngeiah pawh tih theih ka nei chuang lo. Chawina dawhkan kilna ah chuan i thut hmun chu ruak a, tumah in an lan lo che. Kan khum, kan mutna khumah ngei hian em ni i hnuk chahna tur hmun chu ni zawk ang. A hmunin enge danglamna neih chuan mahni chauhin he kan khum pindan chhungah hian ka tei rek rek tawh dawn a, khawharna, nun khawhar, tu dangin nge i hmun hi rawn luah leh tawh chuang ang? Ni lo, a ni thei ngang lo. A tuk zingah chuan hma deuh maiah ka tho va, i thawri ka han ngaithla vang vang a. Engtikah emaw chuan hriat pawh ka hre leh tawh dawn si lo va. A thi dawn a ni tak si a, naktukah nge chawlhkar hnih hnuah ni ang. Chu chu ka hre tur a ni, keimah leh keimah chu ka inti mawlh mawlh a. Mahse chutah chuan ka inhmang zo mai tur a ni lo. Nun kawng pangngai ka zawh zel zawk tur a ni ang. Kei nung damin ka la awm tlat si. Ka tho ang a, ka ha ka nawt ang a, ka inleih tleng ang a, naupangte chu school lama kaltir dan tur ka ngaihtuah tur a ni ang. Chhungkaw inrel bawl, engkim mai hi ka mawhphurhna a ni tih ka hre tur a ni ang. A chang chuan second khat lek pawh hi darkar rei tak ni hian a lang a, a chang leh ni rei fe chhung pawh hi mitkhap kar chhung lek niin a lang si. He khawvel inher zelah hian kan nun hi eng chen chiah nge ni le? Mitkhap kar pawh tling zo lo. Hmanlaia kan thlahtute puka an chen lai atang tawh khan he nun hi a lo intan tawh daih a. Nang chu i thi ang a, kei pawh ka la rawn thi ve ang. Chu hruihrual inthlungah chuan a zawmtu pakhat kan ni ve lek mai chauh a ni. He khawvel history-ah hian he hringnun hi mitkhap kar pawh a awh zo lo. Bungriatna Tukhat chuan zai atang che a ni nga ni khan doctor a lo lut a, ke a kal i duh em tih a rawn zawt che a, nang chu thei leh thei lovin i rawn inbeng tho nghal a, keiin i vawthlep ka lo bun tir mawlh mawlh che a nih kha. I taksa chu sei den mai hian a hriat a, i pyjama han hakna tur pawh chuan a lo sawng te zo vek tawh a. Doctor chuan sir khata vuan che a, keiin sir lehlamah Ani khan ka hriat ang kha hre ve angem? A hmasain tukverh lam kan pan phawt a, chutah khawlai huan lam chu kan zuk thlir leh a, nang chuan in lama haw leh a va han chak awm tawh ve le i ti a. Ni e, dam taka in lama haw leh hlana nghahhlelh awm ngei mai. Kei chuan mu leh tawh zawk tur che in ka rawn che a, mahse bual in lam i pan chhet chhet zel a, darthlalang ai va in en a. Khatih lai khan darthlalang kha lo la bo daih ni zawk ila ka va han ti tak em. I han inthlir vang vang a. Kei chuan i sawi tur chu lo tlak khalhin, I la tha chhuak chiah lo a tin alawm, ka lo ti thuai a. Chutah han hnem nan che. I din vang a nih kha, khumai mut leh hnuah darthlalang ka rawn pe ang cheng a, mu chung chuan i lang tha tawh khawp asin, ka ti ta a. Chu chu dik a ni. I han mut ve leh chuan i hmaiah thisen zam a lo kai chho va, i hmai a rawn sen chhuak a, i mitmeng chau deuh mai chauh kha a dal rep chauh alawm. Khumah chuan i mu leh ta a. Tun hma kum 15 liam tawh kan inchhar chhuah tir a ka ngaihmelh ang che khan ka han ngaihmelh leh che a. Khatih lai hun te kha a lo thleng leh ngai tawh lovang tih hre reng mah ila ka hai der a, ka hnuchhawn si thin. Mahse chung zawng zawng chu thil kal tawh hnu a ni a. Thuka kan meihawl chhem te kha i chawk vam leh ngai tawh lovang a. Chhuan laiah naupang hovin sakawr lema hmang che in an vah kual tir leh ngai tawh dawn si lo che. Mahse tunah zawng i lehkhabu chhiar lai phek i han keu a, ka kut a i rawn vuan lum thar thar a. Mahse heng te pawh hi i che zia reng reng hi natna chuan a chhilh tel zo vek a, tun hma angin hu hang a nei tawh lo. I pen leh dim te in i pen a, i kal kun khau khau a, leirah chim hlauhawm takin i kal dem dem zel a. I inmeh leh a kar lakah vawi hnih vawi thum i hahchawlh lai lawk rih a ngai a, khuma i thut leh i bak leh lukham i bawh chhan thin. Aw ka hmangaih, vawiin zawng nun i la nei alawm. Nikhat chu kan sual thlu dun leh ta. Engtin nge thihna chu lo thlen ang? Sul rul ei ral zawh loh taksa kan va duh tak em? Mahse nang chu mize hriat thiam harsa tak mai i ni a, tawrh i chak hram hram zel a, mahse ka tawrhna hi mi hriatpui ve si lo. Damdawi in kha damin i chhuahsan leh thei ang tih pawh ka lo hre zawk lo. Bang rawng hnawih var vo mai te chu ka thlir tlawk tlawk thin a, he pindanah hian em ni i hnuk a la chah dawn ka ti thin. Ni lo ve, i lo chak chhuak sawt sawt ve zel a, nikhat chu in lamah kan haw leh thei tawh ang tih min hrilh ta a. I awm dan tur zel hrilh hriat ka lo nih tawh avangin chuti teh chiamin kei zawng ka hlim chuang lo. Insaseng mai kan ni dawn tih ka hria. Insaseng. Nang erawh chu hrilh i awm ve lo avangin damkhaw chhuah leh beisei takin i rilru pawh hlim a ni tih ka hria. Kan in lampang chanchin te, naupang ho sikul kalna lam chanchin te chu min zawt ta a. Kan thuamhnaw te chu suitcase ah thun lutin ka han insaseng a, khua chu thiang hle mai a, rei vak lo chhung chu tukverh ah kan han dak dun a, ka mittui tla mai tur chu ka insum hram hram a, kan thuamhnaw tel lo chuan chu damdawi in pindan chhung chu ruak huai mai a, chu pindan chuan damlo dang na tak a lo nghak leh ta. Tichuan he pindan hi chantawk khua rel reng tura tlanchhiatna pu ka lo ni maw? Han muhil leh lawk la ka duh nen. Mahse nang chuan tlang panga kan in lampang chanchin mawlh mai chu mi zawt ta sek sek reng a. Kei chuan ka lo hrilh zel che a, ni chhuak lampang chu tawng lo mahse kan mutna pindan chuan ni tla lampang chu tawng thung. A rawn chhun eng mawi em em mai thin a ni tih te naupang ho school kalna pawh tluang zel a, tunah chuan a te zual te pawn changkang ve tawh khawp mai tih te ka hrilh zel che a. Chhuat laiah kan fate an lo inchai hlim nak nak ang a, ni khatah chaw vawi sarih i ei ang a, i thau tul tul mai ang. Chutiang chuan ka fiam che a, kan nui dun bawk bawk a nih kha. Chutah khumai han thu a, i thuamhnaw ka han inbel tir ta che a. Damdawiin kan luh nia i kawr hak pangngai bawk kha ka han hak tir leh che a, i kekawr kawng chu lo thawl lutuk tawh a, I kawr nghawng leh i nghawng inkarah lah chuan ka kut zungṭang pathum ngawt a leng tawh mai. Mahse, Mama pa, kei ka tan i hlui ngai lawng e. Damdawi in pindan eng emaw chen kan luah dun tawh aṭang chuan i han pen chhuak ta a. Kan chhuak tur hi tumah pawh kan hrilh lo tih ka han inhre leh hnuhnawh a. Kailawn thlai thlen chuan i han ding rih ren rawn a, thawk i la kawk kawk a, ni engah chuan i mit i han khap hlak hlak a. I hmel a dang. I lo va cher tawh vel e. Hei hi kan zin kawng hnuhnung ber chu lo ni ta. Nang nen tlai ni tla eng mawi hnuaiah kan leng dun leh ngai tawh lo vang a. Kan nula tlangval lai ang khan kan khawdai phul leng kara thing tuluang chungah inkuah rialin kan thu dun leh tawh ngai lo vang a. Ka rei sawi tur a tam lutuk. Khatiang hun lai te kha an lo kir leh tawh ngai dawn si lo. Kan kawtkai kan va thleng chu nangmah a rahka a lawn chho i inhuam a, inti pachang takin lo dawm che i duh lo zawk a. Kei chuan i hnungah ka zui che a, i lawn chhoh hnuhnung ber a ni tawh dawn tih hre reng chung zelin. Heng kailawnah te hian i zuang kai zawt zawt thin kha ni sia. Tunah erawh chuan rahka tin chu i rap chho dem dem zel a, i ding chho zel a, naupang ho chuan an tlan khalh sap sap che nih kha. Heng kailawn rahbi te hi keimah chauha vawi sawm tam ka la zawh leh tur chu ni dawn tak si a. Chutih hunah chuan rahbi tin chuan kaina tur hian ka thin a la na ngei dawn a ni. Tunah harsa ti taka i kai chho zel, rilru na ngawih ngawih a ka thlir che hi. Thla khat hnu chauh pawh ni thei e, chumi hma pawh chu ni thei. Chutih hunah chuan hetih hun lai te hi ka va la ngai dawn em vele. Tichuan inchhung i lo let leh ta, i in, kan in. I tai rawh zawng a ni rei ve dawn tawh si lo. Kawngka bula thutthleng i hmuh hmasak berah chuan i han thu rawp mai a, i kun ngai mai a, i kut phahin i khup i beng a, i thaw hak hak a. Ka rawn kuah che a, i kut hnung te chu cherin a zur tep tawh a ni tih pawh kan hai dun hauh lo. Kan pindan chhung chu pangpar huan hi ni ringawt mai. I lo haw leh lawm tura ka pangpar khawi vul chik chek ti kha. Mahse pangpar te pawh hi kei ka tan chuan tur an ni zo vek tawh mai. Rei a ni tawh lovang. Chutih hunah chuan pangpar te chu a bawrin an lo la thleng khawm ruih ruih ang a, pangpar lem siam chawp te thlengin. A then te chu cross angin an siam kawkalh ang a, a then te chu an kual bial ang a, chung te chu i kuang chungah an la rawn dah dawn a ni si. Chuvang chuan a ni, pangpar te pawh hi ka lung ti runtu mai an lo nih zawh tak. Khua lo thim dawn ta a, pindan puan zar te chu ka pawt khar a, i bulah ka rawn mu a. Lehkha i chhiar lai khan ka lo muhil der tlat a, ramsa kawlh ṭih bai awmpui nen kan inngur hi ni ringawt mai. Cancer hi enge nih? Thil inhlawm khawm chang run mai. Cancer natna i vei tih kan hriat tir atang tawh khan cancer lampang ziakna reng reng lehkhabu ka hmuh theih ang zawng zawng chu khawmin ka lo chhiar ka lo chhiar thin a, ka chhiar tam poh leh ka rap mai si a. Chu thil hlawm sakhat chu a lo thang zel a ni tih pawh ka hria a. Ni lo, ka pianthla chhinchhiahna chak ai mai kha zawng a ni lo. Chu thil chuan indona tinreng a tlawm zel a, i vun mam tak mai, engmah pawi khawih lo karah chuan tunah tak pawh hian a rawn hreuh zel a. Nitin darkar 24 chhung a ei ngawt ngawt che a, ka rei a na lua e ka ti. Keiin eng ka tih theih ni hauh si lovin ka en ngawih ngawih che a, thihna chuan a rawn man nghet tawlh tawlh che ni si a. Bungkuana, Kan fate che tla vel kan thlir ni te kha ka la hre reng a, tuna nangin a thihna kawng i zawh zel ang hian kei chuan nun kawng ka zawh ve zel a, kha thlasik khawfing a rawn chah a, kan fapa hmasa ber kan lai tat lai te kha ka la theihnghilh lo. Thlarau leh tisa ah hlimna tawp thang kan thleng a ni. Boruak dum pawl ruih mai, van thiang kara ham puar pawleng leng delh delh angah hian ka inchan a, engkim mai kha rimawi a ni. Thihna leh hremhmun te chuan ka nunah hmun an la rawn chang lo. Mahse, chu hlimna puar pawleng leng delh delh chu thihna vir thli hrangin a la rawn chhem leng vawn vawn ang a, a la puak keh pawp mai dawn zawng an ni ta si a. Famkim lohna khawvel a ni tlat mai si a, hlimna te zawngin a awh rei chuang lo. Ka hachang ka thial a, ka inpet ruh a, ka tawm chai chai a, ka lungngaihna chu zahthlak tak pawh ka ti zawk. Theih loh ngenin ka tap a, naktukah chuan zangkhai huaiin lo tho tawh ila, hlim leh phur fahranin ni han hmang tawh ila. Mahse, lirpui a nghing a ni tih ka hria. Ka dap ruai ruai a, mahse tlan bona reng reng a awm si lo. Aw, he lei hi rawn khi chat phuk sela, tuma hmuh lovin min dawlh bo daih mai sela, bo hlen vang vang tawh ila, chu chu ka duh ai sam a ni. Vawiin ni thleng hian nitin nun kawngah ka la innghat hlei thei lo zawng a nih hi. A uaiin ka uai der der hi ni zawk e. Thihna kan sawi dun lai te khan a chanchhe zawk chu a la dam tura hi a ni ngai e ti ni mai awmin kei leh kan fate hi ngaihtuahawm zawkah nang chuan min dah thin a, a ni meuh mai ti rawh maw? He nun khawhar tak hi. A tu hi nge chan tha zawk tih pawh ka hre tawh chuang lo. Ka han dap ruai ruai thin a, a chhanna chu dang leh si thin. Nipui a rawn thaw a, kan fate sikul lut tur hlim tak maia an han rik nak nak hi chuan ka lo hlimpui ve a. Chutah tak chuan a vannei zawkah ka inchan a. Mahse chu chuan rei a awh ngai lo. Ka ngaihtuahna ah nangmah pawh ka lo kir leh si thin. Mahse ka tawrhna in mi rawn zial thlu a, naupang hovin sikul mi han kalsan a, a then hostel lamah ka va dah lut a, tlai khawhara mahni chauh a ka han tei rek rek mai hi chuan nang chan tha changah ka dah leh zawk si thin che. Chutiang chuan keimah leh keimah hi a tunge chan tha zawk tiin ka inkhap thlu reng thin. A chang chuan i awm lohna hian mi ti lungngai turin ka duh lo va, a chang erawh chuan khawhar veng veng te pawh hi nuam ka ti lawi bawk si. A ngaihna tak zawng a awm lo a nih hi. Hetiang hi hun rei tak chhung chu a ni reng reng mai dawn a ni awm tak si a. Muthilh veng veng a muthilh hlen tawh mai te hi ka chak thin asin. Mahse chu zawng a ni thei si lo. Nitin mai hi ang khatin ka hmang a, ka hnathawhna lama ka vah chhuah leh khawhar taka tlai lama he in ka lo lawi leh te hi. Naupang te mi enkawl puitu tur ka neih tak si lo avangin ka thawh chhuah a ngai bawk si. Damdawi in atanga in lama kan haw leh tak tuk kha chuan i tho har kher mai. Ka hnenah ka chau kher mai i ti a, kei chuan lo hnem che in kailawn rahbi kai chhohna zawng pawh kha chauhpui tham a tling alawm tiin mu hahdam hle hle turin ka ngen che a, ngawi rengin che chang lovin kan zal dun reng a, mahni ngaihtuah zawng zawngah kan ngaihtuahna kal peng reng a. Ka ngaihtuahna chu kan pindan chung lam boruakah khan a zam chho delh delh a, ceiling a han su a, a darh chiai a, kha puar pawleng puak keh ta ang khan a darh leh hek thin. Ka chi ai mai tur a ni lo vang. Hei hi a tawpna tur doctor ten min hrilh kha a ni thei lo vang. Kailawn i kaina kha i chau a ni lek zawk fa hmiang. I hmelah thisen a rawn zam leh ang a, i hmaiah rawng i rawn chhuah leh ang a, chaw i rawn lam leh ang a, kan khum sirah rawn thu chhuakin nikhat dang chu kan sual thlu leh dawn nia. Ka ngaihtuahna chu hla takah ka zam tur a ni lovang. Chawhnu lam hun tur thleng chauhin ka innghat ang a, a bak kal tawh lovin beiseina sang lutuk ka inneih tir tur pawh ni hek lo. He khawvel hi ralkhat hla tak atangin ka thlir mai tur a ni zawk. Mahse, ka kut zung hmawrin chutiang a zuk khawih ziau ziau lai pawh chuan ka hel leh ta thut si thin. Chantawk khua rel lo dawn sawn hi kan hmangaih tak te tawrh ai chuan mahni tana tawrh mai hi a awlsam zawk fan em ni ang? Thihna hi kei hian lo hmachhawn ta zawk ni ila engtin nge ka awm ang? Ka hre lo. Vawiin nia zawng engmah hi a khaikhin theih tawh lo a nih hi. Heti hian kan nghak tlawk tlawk ang a, a hun a lo la thleng mai dawn a ni si. Ngawi teh, he natna, thihna hi kan sual hneh dun mai thei asin, i han insang ruh leh teh zawk ang. I nun chhung tura an beisei, i hriat loha doctor ten min hrilh rawk kha, an hre sual pawh ni mai thei asin. I hlimna hi ka duh ber chu ni phawt mai a. Ka hlim asin tia min han nuih var var hi chuan ka tan khawvel a par leh thin. Mahse chu chuan a daih rei ngai lo, ka tawrhna ngaiah bawk ka kir leh thin. Nunna hling bawnah ka tla e, ka hliam e. Thlasi ka lo thawh chuan thal rum hla teh na meuh maw? PB Shelley em ni titu kha. Tunah hian thlasik khawvawtin min hmet a, min hmet tlawk tlawk a, hlimna ni te pawh lo la her chhuak leh tur a ni dawn lawm ni. Pawn lamah chuan khawvel chu ngaiin a la kal ta zel a, tukverh puan zar chu ka han hlim a, kawtthler te chu ka zuk thlir thla a, mahse a ngaiin ka hmu thei tawh lo. Engkim mai chu inthlak danglam zo vek tawh ni hian ka hria a, mi in min biak leh ka aw la hriat ngai loh aw ni vek tawh hian kan hre tawh mai a. Nui ri te pawh chu khawvel dang atanga lo kal ni hian ka hre thin. Mahse nang chu tui takin i muhil a, lukham puan var chungah chuan i sam chu lang dum hlak a, i taksa lum chhim turin i bulah chuan ka rawn inthawlh leh a, i lo la lum ther ther a. Mahse chu chu i taksa lum ka chhim hnuhnun ber chu ni ta mai. Natna in a tawp ber atana han beih zui leh lai che khan nang chu tui takin dam diaiin i muhil a, kan mutna pindan kawngkhar ka va khar leh lai khan dama ka hmuh hnuhnun ber che a ni ang tih ngaihna reng ka hre lo. Bung sawmna, I lu ruhin bang tauh bur bur la, au khek rawng rawng la, inseh then chawk chawk la, tawngtai la, a chang leh nuar rawh. Mahse engmah sawt tawh lovang. Tunah chuan i awm ta lo. Thil kal tawh an sawi tawh dawn che. Thil kal tawh i ni. Hmana mi kha i ni tawh. Doctor te nge Laichin te nge thian te nge lo thleng hmasa tih pawh ka hre tawh lo. Ka hamhaih zo. Tiharh lo tur che in thawm dim pawh ngai tawh lo. He khawvel hi i chhuahsan ta. Kei chu hnutchhiah in ka awm ta. A khawi chin va dai hi nge atna tih pawh ka hre tawh chuang lo. Keimah chuan ka awm lo. Mahse nangmah nen kan awm dun tawh lo. I taksa i hnutchhiah hi nge nangmah ni a, i thlarau kal chhuak ta chu. Lungmuang takin chat thla riai riai la ka duh ber kha ni a, chu chu hlenin a awm ta. A kin ta. Awle, kha taksa dai ta riai riai ah khan nangmah chu i awm tawh lo tih pawh ka hai lo. Mahse, eng emaw tak hian i taksa ah chuan mi hip bet tlat si. La thlahlel em em in ka thlir ngawih ngawih che a, i biang ka rawn chul a, fawh nun leh che tum ni mai awm in i hmui ah ka zuk fawp che a, mi fawp let tu tur erawh i awm tawh lo. I lei in mi hawl let ve tawh hek lo. Naktukah chuan he i taksa hi kuangah a zal tawh dawn. Thlan khur chhungah kumkhua atana thuh rukin ka nunna chuan vawn chhan tur ka han sawm khawm a, mahse a va han vang kher vel e. Ka dap ka dap a, mahse ka hmu si lo. Eng luhaina thlazar hnuaiah emaw te hian ka leng vawn vawn ni te hian ka inhre thin. A chang chuan i lo awm tak tak ngai lo ni te hial hian ka han hre thut thut thin a. Kan hlim ni leh kan nuih lai zan te kha a lo awm ngai lo em ni zawk ang? Ka phal lo, ka phal hlawl lo. Chutah i hming ka han lam vawr vawr a, nangmah hloh lo tur che in tun hma hunah khan ka han intheh kir leh a, i hnu ka rawn chhui a, ngaihtuahna hlimthla tangin ka rawn suangtuah che a, tah zawng zawi zawiin i lo kir leh thin. Thinlaiah. Kum engzat nge a duh ang? He mihring taksa leia inphum hi sulrul ten an ei a, a lo tawih ral a. Ruhro te pawh a bang engmah zuah lo va, vaivuta a lo chan vek a. Nakin hnua mihring lo la awm turin i taksa kha a ni tih hre hauh lo va, a lo hai bawrh bawrhna hun tur chu. Tunah chuan khawhar hi enge a awmzia ka lo hre chiang ta. Tunhma chuan khawpui chhung mi zik huai huaina karah te pawh mi in ka khua har an tih hian mak ka lo ti thin. Tunah erawh chuan bazar tawt lai takah pawh a lo khawhar theih khawp a ni tih ka lo hre chhuak ta. Chu khawharna chu mi pahnih chauh pawh a lo inhnem theih si a lo nih hi. Bungsawm pakhatna. Naupang ho kan fate chungchangah mawlh mai hian a ni harsatna ka tawh thin chu. Nu leh pa chan kha ka mawhphurhna a rawn innghat ta chu ni sia. Mahse, ka huphurh ah erawh zawng mi ngai lul suh. Ka tih tur a ni tih hriain ka su tlang ngei tur a ni tih pawh ka hria e. Pa an awt ve thin. Mahse pa dang ni lovin nangmah ngei mai kha. Nangmai nihna ang khan hmangaih reng tur che in ka duh a, engtiangin nge an hriat rengna an hmuh thin che? Hriat che tumin an zawng che a, a nih loh leh hriat chhuah leh che tumin an dap an dap che a, a taka an hriatna che leh an suang tuah khawmna nen. Kan thlalak bu te ka han la a, an han keu a, thil kal tawh hnu lekah a tak hriat chhuah leh tumin an suang tuahna zawng zawng an sawm khawm a. Thlalatu in a thlalak tur fiah taka lan theihna tura a han inher kual vel thin ang hian an bih an bih a, an duh chu chiang taka an hmuh theihna tur che in. Chutah pakhat chuan, A va han hmel tha em? a rawn ti chhuak leng che a. Pa te chu a fate tan chuan an Pathian an ni a, Pathian hmuh theih an lang hmel tha reng thin asin. Pakhat leh chuan, Kan mitming a inchhun tiraw? a rawn ti leh a. Chutah an pa chhun chu an han inchuh nak nak a. Anmahniah chuan nangmah nena inchhunna rilru khawih fi riau thei tak mai kha ka zuk hmu thin a. An hmelah chang ni lovin an hawi herah te, an che ziaah te, an pheikhawk hrui suih tur han che vel thleng mai hian Tunlai khawvel intlansiakna karah hian lo la tuai lian ve tur an ni si a, ṭhangthar nunah lah hian tih loh tur leh khawih loh tur a pui lah a tam. Ruihhlo ngawl vei te thlengin an kat ta nuk mai a ni si a, ka mawhphurhna rih zia ka hria, ka hai hauh lo. Ka theih ang tawk, ka tlin ang tawk tawk, ka theih tawpin ka bei ang a, rinawm taka awm zelin mihring zawng la chhuah ve ka tum a ni hlawm si a. A hnu deuhah chuan kan fate zinga pakhat chuan ka lam a rawn hawi a, hmai zangthal he haw hian, Engkim i ti thei si a, ni khat chauh, ni khat chauh tal kan zingah rawn ko kir leh ta che. Tha takin kan lo awm ang a, party kan neihpui dawn nia. Tichuan hlim takin kan awm a ni tih pawh rawn hre ve dawn nia. Mi pa te ka ngai lo, ka pa ngei mai kha ni ka ngaih ni a ti ta reuh a. Chutah zawng engkim ka tih theih loh zia ka hrilhfiah a lo ngai ta a. Theih loh ngenin ka tap ta a. I taksa lo kir leh thei lo a nih pawhin i rau thla tal rawn tir rawh. Khati zawng kha ni a, ngaithlatu zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. Chuan, ka chhiar lai hian ka hnuk a ulh zel mai a, ngaihthlak hrehawm deuh lai pawh awm mai thei, ngaihdam ka dil e.